Kan channel lo thlir a lo ngaithla thin tute in zavaiin chibai kan buk leh vek a che u. Ka rina chu ka hria Voltru chhiar chhunzawmna kan nei leh dawn a ni a. Tun episode two ah hian kan thupui tur chu Advent ṭobul leh hman dan tih a ni. Advent ṭobul leh hman dan. Kohhran liturgy-ah chuan kum thar hi Advent aṭangin a inṭan a, Kohhran thil reng reng Krista lo kal aṭanga a inṭan avangin hei hi thil inhmeh tak pawh a ni. Advent hi Latin ṭawng adventus ti aṭanga lak a ni a, lo kal tihna mai a ni kan tih tawh kha. Krista lo kal tur hmuak tura kan inbuatsaihna hun a ni. Advance Christmas, Christmas lo lawm lawkna nen a inang lo. Catholic, Anglican, Lutheran leh Kohhran thenkhatin Advent hi an hman laiin Protestant Kohhran zingah Advent hmang lo an awm nual thung. Kohhran kum chhiar dan hi Juda te tih dan zul zuia kan neih a ni a. A tan tirh chuan Easter atanga kum hi intan a ni thin. Kohhran Pathian thu chhiar tur ziahna lehkhabu, lectionary, kan hmuh theih hlui ber, Palimpsest of Wolfenbüttel, kum 452 hma lama ziah chuan Kohhran kum thar chu Easter a intanin Holy Saturday-ah a tawp. Advent hman hi France leh Spain ram atanga chin chhuah a ni a, a tantirh chuan inphatna hun atana hman a ni. Rom lama Advent an hman ve hun chu kum zabi paruknaah chauh a ni a, a tlangpuiin Pathianni vawi nga leh vawi ruk te a awh thin. Advent hun chhung atana Pathianni vawi li ruattu chu Pope Gregory the Great kha a ni a, kum 146 khan he dan hi a siam. Hetih lai hian kum 111na thleng khan hei aia rei zawka Advent hman hi an lo uar tho a. Ambrosian Rite Milan-ah phei chuan vawiin thlengin Advent hi kar nga kar ruk te an la hmang thin. France leh Spain lama tih dan zul zuiin Rome lamah pawh Advent hi mahni inphat nana hman a ni chho va. Chawngei leh tawngtaia hun hman a nih mai bakah liturgy-ah kawr rawng violet hman a ni a, tawngtainaah ropuina leh Te Deum hman a ni lo thung. Tin, biakinah pangpar khawi a ni lo va, rimawi tum a ni bawk hek lo. Amaherawh chu hei hi Kohhran mipuite chin than mai a ni a, Mass bu-ah leh Divine Office bu-ah dan ang burin a chuang lo thung. Advent hun laia tawngtaina hmante chu hmanlai lehkhabu hlui Scroll of Ravenna, kum 500na leh Gelasian Sacramentary, kum 700na atanga lak te a ni a. Heng hian Krista lo kalna Incarnation leh a lo kal lehna tur Second Coming te a tarlang ber. Krista tawk tura intih thianghlim a tul thu a tarlang bawk. Tun hnua Advent kan hman dan chu tlemin dang mah se, Kristian hmasa te lo hman dan nen a inperhsan tam lo hle. Mahni inphatna lam chu Mahni inphatna lam kha chu paih a ni a, mahse Krismas hmang tura kan inbuatsaihna a ni angin kan thlarau nun theuh kan tuai thar a phut thung. General Instruction of the Roman Missal 305 313 ah chuan Advent laia kan pangpar khawi te leh kan rimawi tum te chu a hun lai nena inmil tur a ni a. Krismas hlimna leh ropuina hliah khuh thei khawp a uchuak a ni tur a ni lo, a ti. Hetih lai hian liturgy kawr rawng atan chuan violet a la hman chhunzawm a, ropuina pawh sawi emaw sak loh a la nih chhunzawm thung. Hun hmasa lama an lo hman dan angin Advent hun chhung hian Isua lo kalna kawng hnihin Kohhran chuan min kawhhmuh. Isua lo kal lehna tur Second Coming hi Advent Pathian ni hmasa ber atanga December ni 16 thleng hman a ni a. December ni 17 atanga December ni 24 thleng hi mihring anga a lo kalna, Incarnation, puala hman a ni thung. Tichuan Advent chu hun lawmawm, Pathian lo kal tur hlim taka kan lo nghahna leh hmuahna hun a nih chu. Advent chungchanga Kohhran mipuiten kan hriat tlan atana tha ve tak chu Krismas ni, December ni ni 25 atanga a hnung tawlh zawnga chhutin Pathian ni vawi lina emaw Mount Andrew-a kut, November ni 30 hnaih bertu Pathian ni hi Advent intanna atan hman thin a ni. He Pathian ni hi Krista Lal ber kut, Christ the King, zawhna Pathian ni a ni. Advent hi November ni 27 aia hma a intan ngai lo va, December ni 3 aia tlaiah a intan ngai lo bawk. Urlawk zan, December ni 24 hian Advent a tawp a, Vigil Mass atangin Krismas hun a ni tawh. Advent hun laia kan chin than pakhat, Advent Wreath siam hi Lutheran Kohhran chin chhuah a ni a, kum zabi sawmparukna hun laia chin tan a ni. Catholic chuan tun hnu kum 1920 vel khan kan ching tan ve chauh. Advent Wreath hi evergreen tree atanga siam a ni a, a kual laiah mombati pali dahin chu chuan chawlhkar li a entir a, a laia mombati lian dah chuan Krismas Isua a entir thung. Heng mombati te hi kar tin pakhat zel chhit tur a ni a, mombati lian erawh urlawk zana chhit a ni thin. Chu chuan Lal Isua chu kan hmuak thleng ta tih a entir a ni. Thlirtu leh ngaithlatute a tawp thleng min ngaihthlak sak avangin kan lawm e. Tun tum atan chuan duhtawk phawt ila, kan channel min la subscribe lo a nih chuan khawngaihin min lo subscribe la. Episode 3 lamah topic dang nen kan inhmu leh thuai dawn nia.